ni pon min copy suan min tluk don lo ti na nia lalpan talent min pe kang hian i hian ka au pop mai ani chu chu kan zawai point kan mamo in ka ria kan nui asani point biak in chunga ti mai la rei de e hol nu ya ridur dur lovin chu chu ka ri ruwa om masani de pathian hian an puin ni hring te hi min siama hol ang mai min siam lo zanina pon heng biak in chung te hi adule kan ofa kholan ya dule kan on le a katiang mai khan pathianin mi hring te hi min siam lo kan du than na hi ada lal em mani kan du lo chung hi pathianin hei van rama min khua hi tum lo reng chu riat tu chu tiang bok chuan setan a hian i du lo chung hi khem muna nu lu theina che power anei lo reng chu bang chu kan du than na hi poi mo lu tu ka janina po hen du than na thu kan han zir don ani du chuan thil ti sual thei du lo chuan ti sual lo thei makkat ye mem chu mo ju ka ngei thei lo an ti tat mai te drugs ka ngei thei lo anan ti film tol mai te ati tu te ka ena anni aya tinasa konan ngei thei mo chuti ni tak sila ngei thei lo tak sila mangan thak teu tur chu om an thi huna khem huna juwa omarin om lo tingan ngei thei si lo juwa nom ta khang van rama om bok si lo wanga ngai tu sin ma teu drugs ka ngei thei lo ke te mei sil su thin ka nia ma se ka kan saran sai an sai ya chu wang chuan tu na min sai tu a fel mem maya doctor jol thana enge he ye chan ni thei hetia min phel mai ga tia min sai ngun to mani ka kan sar hi ka chang phei chuan hetia sai le ti ka ngai ka lawa thalia min en thale do na ji par hi vua mai sela ahuna hen ji khong mai sel sela voi thum mami an sai honta voi khatan ver thunga chuan an sai mai ni ta chuan enge chan ber ni